in ring ringin I omang u ziak tu sangte Ronald mathai bung somni pali chang somthum pasari tanga thum kuwa tin nova damlai ang bok kha mi ring fa palo kalle na chu ani ang chung ni tuilet ma ta chuan nova longa alu ni thlengin an einan bara nupui pasal anin nei thin tu yelo leta an za a alak bo vek ma lo chuan engma an helova mi ring fa palo kalle na chu tiang bok chu ani ang tun lai thil om zia hi pathian thu atang chuan eng huna om nge kan ni a riat reng to mai o masin chu mai po ani lo tu ma hian kan thi hun tur ria kan om mi si lo risel thatak po ni mai la nat na in kan thivek kher lo ti po kan ria ani thi thut na la hi a thleng na samai si a kan ni ve lovang ati thei mi si lo thi mai la lalpa bula kanung rengang ti thei tur hian in ring renga kan om hi atulani lal I suwa lo kalle naya thil thleng tur asoi chu alo thleng mek ani hei chu thil thleng ve reng alom tingot a thlamong taka lo oma a fel ngai tua du lova kan om ani chuan alo kal thut chuan amang an thlak khopang hun tha hi pek vek kan ni si a kan dam na tura awan ro puina kalsana anun hial ron hlan tu kan lalpa Isu Krista tana kan nung du lo ani chuan apoi don lutuk chumi huna chuan ama aya kan thlan thin te hi du lo tharin omzia anei to lovang lal Isu lo kaldona van atang khian ron tlang aw masa an om don lo tun lai thil thleng te hian a local nai to zia chu an puang ring hle to ani hi cholol na hun lo thleng tura kan tel lo nan te hian lul chhuah lo pola kan om hi angai ani chuti lo chuan kan riat chhuah huna hian kan lo tlai to thei ania rilok na kan donte kan poisa lo ania meidila paya kan om huna chuan hun tha kan nei lai hi kan ngai khopang in lam let na hun om to don si lo tu po mai hian kan thi ni kan nai tial vek ani hi kan hun alo thlen to chuan hun lo ti viau mai la tu ma in kan nun na kan chel thei mi lo ani hi ka kal na tur rem hun ani don tlat kan piang thar le phot tia than mual atanga in hai chuak le a kir le ta la an om ngai mi si lova kan tun hun zel hi apoi mo ani hun lom oma ka ngai tha che a chandam na nia ka tan pui che ati si a ngai te u tun hi hun lom om chu ani a ngai te u tun hi chandam na ni chu ani korin thon ni bungruk chang ni a ti ziak ani nakina sual huat tharli in omzia anei to lova lalpa dua trap chunga dilin omzia anei to lo huna chuan kan dam chunga hun tha kan nei laya athu kan oi du lo na chu min tina bertu a ala tang theyang lalpa hi athani athu re theya min la siam te hi kan sual chung po in aza ngai na kan chunga alalan tira akut chaka min chelin nithar min la mu tir le thin te hi o kan om dan thina hi chuan thitlak kan ni asin mole lalpa hi atha ani mi zong chandama oma le thutak ria a min du ani si a chutiang kan ni theina tur chuan Krista chu mi zong thi ai ron thi in a thole nun thar chu min peto ani si a heti kawa chandam na ro pui hi thla thlam kan ni chuan kan tlan chuak hau lovang misualin vanram an lut lovang ti kan ria kan sual awanga thiam lo chang to kan ni lai khan Krista a chuan a thlonin chandam na
kan chang to ani hi rin na a omin lalpa tan thiang lim takin inung to ang u Krista Isua a lo chuan chatuana nun na a om lo ama akal lo chu ruk mang le suam mang anga soi kan ni in thiam lo kan la changang kan mamo hi chandam tu Krista ani Krista Isua a om te tan chuan thiam lo chan tir na re a om to lo ti hi arin omani eng po lo thlengin thi na hial po lo thleng ma se lalpa a thlamuang takin kan chol theyang ani lo chuan chol na dang a om to lo chatuan hrem na chu kan mabak ani zokang mathaya bung sari chang song pathum le som pali kong kazi ma chuan lut ro boral na akal na kong ka chu azawa akong po azaw boka chumi lama lut chu tampo an tam hle ani nun na a kal na kong ka chu azima akong po achep boka amutu te po tlem te anni lalpan malsom chewro se